Ka video te min lo en sak zel a, like te, comment te, subscribe te min lo pek sak zel avangin ka lawm lutuk aw. Hei hetah kan pa, hello ti rawh le. Hello. Aw, kan pa nen kan kawr in ang, design in ang, ah colour in ang lo kha kan tha maw hei. Tunah kan pa nen i kan pa nu leh pa bulah maw kan va zin dawn a, weekend kan va hmang dawn a, kan awmna atangin darkar riat vel kal kha kan nia maw kei keini awmna chu chhek ses a nia ih kan pa nu leh pa awmna chu Oklahoma an tih ah khan a nia maw tunah kan va kal dawn a hei kalkawngah kan kal mek a ruah te sur a a bengchheng lutuk a nih chuan min lo hrethiam dawn nia aw kan kal pahin hei ah comment a min lo zawh thin in pa va lang khan ve tih ang vel in pa hian a van duat hmel em em che tih te leh in pa hi i thuhnuai a i dah hmel tih te emaw ih in in pa hi eng hnam nge tih ang vela min zawh te kha ka rawn chhang dawn a maw tunah a hmasa berin ah hei kan pa rawn lan khat na chhan chu maw hei kan pa hi a hnathawhna hi kan kan awmna nen keima awmna nen khan a inhlat lutuk vang kha ania maw. Hei kan pa awmna chu kan awmna atangin darkar nga vel a hla kha ania maw ih ih saiha atanga vai reng te inhlatna ang nen khan a inang maw kan awmna nen ka keima awmna chu tunah hian ka ka nu leh pa keima nu leh pa bulah khan ka awm a maw a chhan chu keima nu leh pa bulah khan ka hnathawhna a awm vang kha ania. Ah chuan kan pa nu leh pa awmna kha chu Oklahoma ania keima keimahni awmna atang khan darkar riat darkar kua vel kha a inhlat a maw hei kan i kan awmna inang lo vel vek a tiang vel kha ania chuan kan pa nen kan awmna a inhlat lutuk vang khan kar tin a rawn haw thei lo a a rawn haw thei chhun chhun pawhin ih zirtawp ni tlai hnathawh hnuah a rawn haw a tlai dar zan dar 12 velah khan a rawn thleng a. Chuan Sunday inkhawm ban velah khan a haw leh hnathawhna ah khan a kal leh thin a tiang vel kha ania maw. Chuvang chuan keini pawh kan inhmu khan kan kan video te pawh a rawn lang khan a nih chu. Chuan hei ahh enge ahh kan pa hnam kan pa hi maw amah chu hei ah Myanmar ah khan a piang a ih Zomi kan ti paih te keimahni keimah ang tho maw khania kan pahnih a kan inbiak hi chuan paih te tawngin kan inbia maw ih amah hi Mizo tawng tle Mizo tawng chu a hrethiam a mahse tawng hi a harsa la ti maw mahse tunah chuan hei ka zirtir ve leh zel thin a kan inhmuh kan inhmuh te hian Mizo tawng te hian ka tawngpui thin a tlem te chu ni danga ni dang ai chuan a thiam zawk deuh tawh tih ni mai khatiang vel kha nia kan pa chu Burma ram atanga lo kal maw kei pawh kei hi in a tam zawk chuan in hre tawng a champhai champhai a sei lian lunglei apiang kha ka nia maw ka keima nu lampang hi Mizoram a sei lian kha nia ka pa hi ah ka pa te chhungkua lampang chu Burma ram atanga sei lian kha nia maw tiang vel kha nia chuan ih ah tam tak pawhin in lo sawi in pa hi a fel hmel e a duat hmel lutuk che tiang vel te khan in tia aw kan pa hian min duat lutuk hei ah a chhan chu keipawh ka nu ka nu leh pa hian ka tet ve te atangin min duat em em a ih bialpa emaw pasal tur ka zawm pawh hian ka nu leh pa te aia min duat zawk tur hi ka zawng reng thin a min duat ka nu leh pa te min duat tawh sa chu ih min duat lo midang nena inngaihzawn emaw inneih tur tih dang tiang vel te hi ka ngaihtuah thei lo a chuvang chuan kei pawh hian hei ka nu leh pa te min duat aia nasa a min duat zawk tur pasal ka zawng a hei ka hmu nih hi ka tiang vel kha nia chuan hei kan pa pawh hian mi hmangaih dan te a thiam em em a hei kan pahnih hi chuan maw in hmangaih dan inzir kan inzir ti mai ang hei sap sap tawnga ih lehkhabu an ziah the five love languages an tih kha maw kan ngai hlu em em a kan chhiar kan chhiar thin bawk a chuan khalai lehkhabu an ziah ang te pawh kha kan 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 nunna kan hmang bawk a maw hei the five love languages an tih ah chinga nena inhmangaih theih dan maw mihring hian kan inhmangaih na kan duh dan hi a inang lo thei lutuk a entir nan panga an sawi ang kha ni se thil a thawhna inpek a dang beisei lo a inpek tawn hi maw mi mi thenkhat tan ka hmangaih che tih ang vel nen khan a inang a maw chuan a pakhat leh chu hun nuam taka hman dun maw chuan a pathum. lawmna chu ih tawngkam emaw lehkha ziah nena infakna tiang vel te kha a nia, a dang kha chu kan hmangaih te tana thil thil tih sak tih vel kha a nia chuan a pakhat lehkha eng nge kha u ah the ah physical touch an tih ih kan kan chi sa inkhawihna maw ah kut invuan tih te emaw inkuah tiang vel te khatiang vel hnah chi nga kha nia keima love language keima i hmangaihna mi in tiang hian min hmangaih se ka duh tiang vel keima ta chu pahnih kha chu thil min tihsak se ka lungawi ka lawm a min hmangaihna min hmangaihna an hlan tir tiang vel kha nia khatiang vel khan ka dawng a maw kei chuan a pakhat leh kha chu hun nuam taka hman dun hi nuam ka ti maw. Khatiang vel khan ka ka pa in min hmangaihna a hma min hmangaihna a ti lang a maw hei a hun te min pe a chuan thil tam tak pawh min tihsak a ih tirh ngai lo in thil tam tak nang hmeichhia i nih kha hna thawk rawh tiang vel te kha a ti ngai lo hrim hrim a thawh ngai phawt chuan thawh ngai phawt chuan hmeichhe thawh mipa thawh tiang vel kha chhiar thlang lo va thlir thlang lo va ih min thawh sak vek zel a. Ka tan khatiang kha a hlut avang khan maw ka hmangaih che i hmel tha lutuk tiang vel a sawi kei ka tan a a pawimawh lutuk lo mahse khatiang vel min thawh sak kha chuan ka lungawi em em a min hmangaihna a lan tir tiang vel kha nia kan pa erawh hi chu hei physical touch kan tih inkhawih vel a inkhawm vel a hei inkuah vel hi nuam a ti em em a chuan bakah. Tawngkam nena maw infakna tiang vel te kha amah khan hmangaihna a dawn theih kha tiang vel kha ania keipawh khan ama hmangaihna dawn theih ang kha keipawh khan ka ti ka ka theih tawp in pek ka tum a a fak te emaw thil te tlem te tui tui no khat min pek pawh kha ui i van fel em em ka lawm lutuk ka hmangaih che tiang vela ka thusawi te kha a tan a hlimawm em em a a duh em em a maw kha tiang vel kha khatiang kan Keimah hmangaihna duh dan leh ama hmangaihna kan a duh dan kan hriat khan khatiang vel chiah khan kan inpe a, a dang pawh tam tak awm mahse a dang pawh kan ti tho mahse kan duh ang chi kha a tam zawkin kan tia khatiang vel kan tih kha chuan maw kan inhmangaihna hi a sang tawlh tawlh a, a tam tawlh tawlh te mai ang sawi dan tur ka hre ka thiam lo lutuk hi min lo hrethiam dawn nia khatiang vel kha nia chuan hei. Ka rin hmangaihna ah pawh hian hei in bialpa te kan nei emaw kan inngaihzawn emaw te hian a hmangaih zawk nih ka ka peih lo te kan ti thin a chhan chu a hmangaih zawk nih hi chuan kan tlawm zawk ang tih te hi kan sawi thin a keipawh bialpa ka nei lai kha chuan ka bialpa te hi hmangaih zawk nih ka peih lo a ka duh lo a chhan chu ka tlawm zawk dawn tiang vel te kha ka ngaihtuah thin a mahse kan pa nen kan intawn hnuah chuan khatiang kha pawi ka ti miah lo. Tlawm zawk pawh ni mai la pawi ka ti lo a chhan chu kan pa hi ka hmangaih a ani pawn min hmangaih let a ka duh angin min siam a a duh angin ka siam bawk a kan intihlim tawk em em a ih ka tlawm zawk pawhin pawi ka ti lo khatiang vel kha ania hmangaihna ti mai ang hmangaih tak tak kan tawn tawh hi chuan khatiang vel kha ania maw tlawm zawk nih pawh pawi kan ti tawh lo tih vel a nih chu hei chuan in pa hi i thuhnuai a i dah hmel em te kha in lo tia. Ka mizia keima mizia hi chu a tam zawk in in lo hre lo mai thei a hei ka tawng bawrh bawrh thin a ka thinrim pawhin ka thinrim leh tawp a chuan minute nga hnu velah khan a a zo vek a hrem ka thinrim na te pawh kha a awm tawh lo tiang vel kha ka nia kei chu tawng pawh hian ka tawng hi a ring a ring hrim hrim a ih ka ka aw hi a ti men em em a ti men ti mai ang. Ah in lo hrethiam mai ang ka ka aw hi a ti vel em em a ih a sual tak tak zai dam lo ang tak tak kha ka ang a a dik tak chuan hei mi ang in ka fel lutuk vak lo ti mai ang maw hei ah mi ang in ka zai dam lutuk lo mahse hei ka theih tawp in zai dam ka tum a ka theih tawp in fel ve ka tum a chhan chu ih kan hmangaih te bulah kan fel a kan zai dam loh chuan tu bulah nge kan zai dam ang tiraw khatiang vel kha nia mahse hei kan pa hi. A zaidam lutuk a, fel lutuk a, an chhungkua hian an chhungkua a naute pawh an ni se, a nu leh pa pawh ni se an zaidam vek a hre. Hmeichhe thawh tur a nih hi, hei hi mipa thawh tur a nih hi tiang vel kha an lo an ti lo hrim hrim a, kan pa pawh hi awm kan pahnihin kan awm dun phet te phei chuan chaw te pawh min chhum tir ngai lo hrim hrim a, a ni in chaw a chhum a, keiman a bulah ka pui emaw kan inbia tiang vel chauh kha ania maw kan ka pa hi ka pa hi khatiang vela min duat em em zai dam em em te kha ania ama pa ama pa pawh kha khatiang bawk kha ania maw hei tunah kan pa chhungkua te bulah chhungte bulah khan kan va kal dawn a ka kal ka kal kan kal pawh hian maw chaw te ka chhum ngai lo hrim hrim engmah pawh ka ti vak ngai lo a chhan chu ih ama pa hian chaw te a chhum a engkim a ti vek. Min tih tih pawh min phal ngai lo. An ama nu pawh hian eng eng vak mah pawh hei in lamah hian maw a thawk vak ngai lo a chhan chu ih an a nu hi an an dah mai mai a hnathawh pawh an phal ngai lo khatiang vel chhungkua khan nia a naute pawh mipa vek pawh ni mahse hei a naute pawh khan a nu pawh hna pawh an thawh phal lo va hei lo hru mai mai rawh a nu keinin chaw kan lo chhum ang keinin in kan lo tifai ang tia vel chhungkua khan nia maw. Hei an fak awm lutuk an chhungkua chuan maw an chhungkua te hian ka hmuh te hian ui an fak awm ih an fel hlawm bawk sia ka tia ka ti mai ang ka ka lawm ngawih ngawih an chhungkua ka lo tel ve hi maw khatiang vel kha nia hei chuan ih amah pawh hi zaidam a ang chauh ni loin a zaidam tak tak a min hau ngai lo hrim hrim a aw lian pawhin min tawngpui ngai lo ih min duat. Chuan kan inhauh pawh kan inhau ngai lo ka sawi tawh ang kha kan inhau ngai lo hrim hrim a kei lo thinrim ve pawh ni ila ah sorry te hi a ti hmasa zawk keimah aiin maw chuan dar zan dar hnih pawh ni se zan dar thum pawh ni se ka ril a ṭam lutuk tila chaw chaw ka chaw ei tur te min siam sak a ni loh pawhin ka chaw ei tur te min va lei sak a kan in kan inngaihzawn tir phei kha chuan mak ka ti lutuk a i hre kan inbia ui ka ril a ṭam e tia ui dawrah ka va kal ang aw. I chaw ei tur ka va lei sak ang che kha nia mak kha ka ti lutuk a i hre tiang em em a fel leh zaidam em em fel bawk si tunah zan zan dar hnih ri tawh chaw ei tawh chu i thau ang tiang vel te pawh kha a sawi tur emaw ka tia khatiang vel pawh khan a min tawngpui ngai lo hrim hrim a ah khatiang vel taka tha kha nia maw ah sawi tur dang pawh ka ni lo i inpa a nih vanga fak lutuk i nih kha tih lo ti mai thei a kan pa nih vanga fak bawk a nia a dik tak a nih vanga fak bawk a nih hi aw dawt dawt ka sawi lo tiang vel kha nih chu chuan hei ah kan pa hi ah in ah tam zawk in in lo hre in lo hre lo mai thei a hei ah eng nge hei kan pa pawh hian maw I ti mai ang, mi a sawi che ngai lo hrim hrim. Mipa thenkhat maw mipa tam tak pawh hei i thianah mipa tam tak pawh ka lo nei tawh a, hmeichhia sawi chhiat hrat deuh tih ang vel te mipa pawh an lo awm a maw, hmeichhia pawh midang sawi chhiat hrat deuh tih te pawh an awm thei a, kan pa hi chu hmeichhia a sawi hriat a sawi chhiat tumah ka la hre lo, mi chhungkua pawh a sawi chhe ngai lo, a thian te pawh a sawi chhe ngai lo, a boss te a hnathawhna. A hnathawh pui tiang vel te pawh kha a sawi chhe ngai lo hrim hrim a, ih miten midang an sawi chhiat pawh hian a tel ve duh lo, a ngaithla duh lo a, a hmun dangah kal tawp tiang vel te kha a ni mai. Chuan kan inkawm hnuah te hian kan kan nupa hian mi kan sawi chhe ngai lo hrim hrim, ih mi that lohna han sawi te pawh hi a pawi lutuk ka ti a, chhan chu mihring hian keimahni tawkin harsatna kan lo tawng ve a. Ih vawikhat kan thinrimna ah khan vawikhat mi ah thinrimna mi hring nun zawng zawng kha a hria ang mai khan kan lo sawi chhe thin tih kha kan pahnih khan kan hre chiang lutuk a i hriat mi sawi chhiat hi kan tan hlawkna awm lo lutuk tih kha kan hria kei mi sawi chhiat ve ringawt hian kan thinlung min ti buai zawk kan ngaihtuahna te min lo ti buai zawk tiang vel kha ngaihtuahna kan nei a kan mi mi sawi chhiat hi kan peih lo hrim hrim a mi pawh hian mi chuan mi sawi chhiat hrat nena inkawm pawh hi a harsal A hrehawm ka tih kei pawh hian maw mi sawi chhiat reng a mi mi that lohna han sawi tih te mi han el vel tiang vel te kha maw ka kan pa hian a duh lo hrim hrim a chuan a sawi chhe ngai lo hrim hrim a kha kha a thatna ka tih kei chuan maw ih khatiang vel kha entawn tlak ka tia maw kan pa hi chu chuan hei ih mi ka mi mi sawi mi sawi chhiat tiang vel te emaw ih mi that lohna han sawi tiang vel te pawh kha. Ngaihtuah tak tak ila keimahni tlin lohna zawk te pawh kha a lo ni thei a maw? Chuvang chuan sawichhiat, mi sawichhiat tih vel te hi i tum lo ang u kan tih ngan ti vel a maw hei. Kan kal kan kan kal pawh ka rawn ti lang ang aw hei. Khua thim tep tawh a nih hi. Awle hei ka sawi tawh ang khan ih kan pa hi kan pa nih vanga fak tiang vel kha ka ni lo a, keimahni nupa kan thatna chauh kan inti lang tiang vel pawh ni chuang lo hriat kan nih dan ang ang hi ka rawn sawi a ni mai a, ih kan infak dun lutuk kei keimah nihna lo angin ka insawi tiang vela khan ah lo hmu te in awm chuan lo hmu su ih ti mai ang ih mihring hi chu that zel kan mamawh a ih vawiin aia naktuk a that zawk tur tiang vel te beiseina nena hring nun hman hmang theuh kha kan nia ih ih keimah ni infak lutuk tiang vel kha ka ni lo zawk a maw a dik lo lampangin min lo lak sak lo la khawngaih takin aw chuan hei ka hnung hi ka hnungah hian a chawk nuai a kan khan a ang a ih hei hi ka nu in ka nu leh pa te chawhmeh ken tur ah min lo ken tir kha ania chawhmeh pek tur min lo ken tir kha ania hei hetah christmas tree kan lei dawnin hei hei chauh hi a lo awm a box pawh a awm tawh lo khan tia hetiang hian lei kha kan ni mai a min lo hrethiam dawn nia aw a hnung lampang kha chuan hei hetah kan pa sawi duh tih ni em? Sawi rawh le. Awm lo. Awm lo maw? I zak a mi? Zahna tur awm hlei le. Kan pa hi maw hei a zak chu ve thei lutuk a i hre. Bakah Mizo tawng hi a duh angin a la tawng thei lova kha vang kha nia ka lo zirtir zel anga nakin lamah amah pawh tam tak kan tawng tir ang aw. Chuan ka video te min lo support zel a hei ka ni dangah pawh ka lo sawi tawh a Mizo tawnga ka tawng a word ih a thu dik lo ka sawi dik lo te pawh a lo awm a nih chuan min lo hrilh zel ula comment ah te khan chuan kei pawh khan kan zir zel ang a hei ai hian thiam zawk te ka lo tum ang a kan pa pawh ka lo zirtir zel ang a kan pahnihin nakin lamah a ni pawh tak tak Mizo tawngin kan sawi tir ang aw ka video te min lo en sak zel a min lo support zel avangin ka lawm lutuk e chuan kar leh lamah kan inhmu leng a. US lam tlai dar ruk Friday tlai dar ruk ah khan ka video kha ka post a Mizoram emaw India ram ah kha chuan Saturday zing dar eng dar sarih vel a ni ang a nih ka ring khatiang velah khan ka rawn post zel dawn a a thenkhat in kar khatah vawihnih vel ka post la kha in tia keipawh kar khatah vawihnih vel chu post ka duh mahse hei kan hnathawhna nen kan buai lutuk kan chau lutuk a hei vawi vawikhat in lak tur pawh hi harsa ka ti tawh lutuk a chuvang chuan tu tun atan chuan kar khatah vawi khat chauh kan rawn post ah kan rawn post ang a chuan comment ah te pawh khan in comment te pawh kha ka chhiar vek a ih ka post ni ah kha chuan comment a in comment zawng zawng te kha ih chhan let kha ka duh a maw mahse a day two day three vel na in lo comment ka lo post. Ka lo reply thei lo nih chuan min lo hrethiam dawn nia aw, hei hna ka thawk tawh bawk sia ih hnathawh hi hnathawh ni hi chuan kan chau thei lutuk a maw ih hna kan va thawk a kan hman hunah in kan thleng a kan inbual kan hmu leh tawp tiang vel kha nia Instagram Facebook emaw YouTube te pawh kha kan khawih hman lutuk vak lo a chuvang chu kan hman hun hunah kan lo reply zel ang a in lo comment zel dawn nia aw min lo support tu te zawng zawng chungah ka lawm thu tih tak zetin ka sawi e chuan kar leh kan inhmu ve dawn nia aw inzavaiin bye bye ule.